Ole mi sang te than na in rin ni zan le ni zan tho tran zan kha kan da thei talova har san na enge mo wangin ni zan bi kha chu ko ran thalai kan hnatlanga kan na chuna khuwa thalo bok nen kan zo man lova zandar ko thleng kan be awangin story karon da man lova angai thatu ten min lo ngai thiam ram kan be se ye mi sang te than na chengrang pasal tha phothira bung som pakhat na nei pui pasal tha le anlal upamin hlon thanga te chuan thin rim tak chung chuan ngal bual khuwa chu an chua santa a chutia an kal zel chuan mau hak ram ngolama chuan kala ngawang luipo a chutatanga an khokai hnai la ya kai po a zan tam riak lova thlen mai thei an in be sei wangin an khokar kong po zo lovin an hota a chu mau mun an thleng thla chu putar to takin amau put zo tok te alotel ve mel chu an pasal tha chuan zuk mu in achem puya phora eng khosoi set lovin alu chu azuk fik mok maya sala moi turin ka hon khopang ti ina akta mak maya midang chuan engma an soi ngam lo an pasal thalom lo zong le kal zonga om chu an ngam lo ani bermai man mo takin ngawang luyan kana khothim ma nge ya an khoram walchin kayan tumran ani phothira te po chuan thui moi tok an kal hnu chuan ramwak ri abuk hlui an hmua chu mun chu chei thata zan khat na chu man ral mai an ril ruk ta a bu kan chei that chung chuan kunga te u naw chuan rong an lo bola tumbu le hruizik ti vel chu an lo chumpol nuwa ya an chafun te thetin lalnu ten sajuk sa tam tham tak an lo pai chu an mingkimin an thuk phuma changel na chunga pot somin an han chhop boka chung tenen chuan zanria chu puar tak chuan an bar ve ta thuaya zan mut vat tha an ti tlana wangin zanri ei zo chuan mut pa in an ti ti sepa karlova an lo mu hil ta vata ngal bual khuwa te po chuan ramlama kal te thu le hla an hriat chuan ko chua chuan mei pui chep hlu in thlan laina kal velem lo te chuan an khopa zai dam le nun nem em mai naupang te po in an nel em mai ami mir tu te po kom hlim thiam em mai chu an ui em vek maya rei moi tok takan lo nga nu chuan an ruang hmuah chu ron thlengin lalpa in thana thu te nuk ul trewin asoi nuwa ama ina reilo te lupuin khumpuya chuan an hanzal zoka chumi hnu chuan phum turin tlangwal te chuan an zon chuak vele ta a phothira te po chu zan thum zet mulova an kal hnu chuan nei pui khodai chu an thleng tareng maya an mulo nen an duain zo mun kholama chuan hunan khoral hnemani chutia thim hlima khodaya an ding bor train an thil mu chuan an thina kheizar maile an khopa pazai dam le nun nem em mai lu alo in khai zet chuan an thin lung angong tlang hle ti hriat tak chuan an hachang an thial tarap arap maile za chhona chuan ku chuo engtin nge ma kan lak don a han ti bungvut maya chuo hanga chuan milu khikunga han la thlatele khi kan phum photang ti ringota alo chana wang chuan za chhona lung oi lo lutuk chu anerna nang mai kungana han lak thlak nu chuan an phum le te a kan khuan lo zuk be mai nge ni a enge thilom zia tin chu hanga chu phun chuak sapa chu zona chu tu mai nan chang thei si lo chu hanga chuan heng lai tlang sampika hian kan mu photanga jingwar trena kan lu khunganga kapulu la tu hi kama chondua tu man min makhal suang cheu in riam a han ti thop sata anaw te ho chuan luan lo bu khum ngawa tlang sam pik cha lai chu keu ong in anin zui lu ta dia za chona chuan
zinga vok pui mut pui ma tho vat lo chu achi lo kherang chu o kunga ilo mura yang e o vok pui nan ron bo run cha chuan o a han ti zet chu an nui za si chu mui hupin an uk dut hlom hi ani ber mai chung pasal tharwal te chuan hlau om kara po nui na chi chu zatakin dulna ur khoppon an nui pui thei chu ani sia an chau tlang boka tui tak chuan an mu hil ta hloma jing kho war ma deuh chuan ramlama tanga thom ron om chuan ati har vek hloma tlang sam pika tang chuan an silai mangmai thei turin an in ring ran hloma chutia in ring taka an om lai chuan chung thom ron om ta chu an tom na bul mai lungdo a chuan an ron ding khom ta trai mai le an ma ruai tu ber chuan kholam chu a han thlir wanga chuta o hian khonge phothir ate po hian om le an lo thata nge an man niang o aron ti tabal bala chu thuan han hriat chuan chu hanga chuan saya a han ti supa chu thom sai kap lian an hriat chuan ku chu in niem aron ti tadak daka chu hanga chuan an khotlang walte an ni ti a hriat chuan lungdo a chuan wak chuak thuain thilkal dan vel an han in hril hre zunga chu hanga chuan kan ko kim ta boka phothira le tlangwal panga in lal in lu chil ula midang chu pol ni a kan in thenanga pakhatin zolbuk huainga ma hoin in hupanga pol khatin lal tual lo thleng masa kan ta na hlo om turte kan lo ma ang tin lo thei lo wa chau lo chuan tu man in hal lo turani ang a han ti le hnu chuan mani chan lam theu bitum tur chuan an pen chuak ta sanga phothira chu lallu ka chuan zote ang maya thom nei lo chuan a han perkai thawa in hnuai thim china chuan kunga te u naw chu an pilbo ngal zau mai boka phothira chuan kongka chu choi vokin lalmual lama chuan a the thlavoka in chunga chuan tlangwal panga te chu tlan lut ngalin lal chung kwa te chu an rek chuak ta nok maya chuti lai chun zolbuk lama chuan silai puak kara mihring na tur tre thom le mani hming chal lo hriat tur atam nge mai le veng tina tang chuan ral tia lalmual lamaron tlan chuak mi pahriam lek to phot chu an thal top hi ani ber mai lalpa chu za chhona chuan abeka chuan a han neksi maya mi poisoi lo lulak mang lalnun rong hi damtla ki ni amni ti pa chuan abiang le lama chuan a han beng sia maya lalmual lama chuan nei puitlang wal rual chu an ron tol zela chung ron tol te chu atlem jok ngal bual tlang wal te chuan an ron nor tom tok hi ani ber mai phothira chuan asilai chuan an lallu chu chuk tu in top ro in top don lo ani chuan in lal abul tum tu hi alu ka kap dar vekang ti in asilai chang chu a han kaw rop maya chu zet zong tlangwal te chuan an ngai ngam ngang lo nge an top ve tar rama chu hanga chuan in salama ka pulu khaya tan tu so tu nge minron ma chon ro se ka pu so na beilet che karing lo ke beilet thei tu che hi minron ma chon ro le a han ti hriam ta rak mai le mi pui zinga tang chuan pasal tha ti hriat tak palian zat chu aron chuak ta ke hi kha putar nai sai lo lu chok tu khakani nangwalu patha thum to ai chuan khi lal silaya tin tu khi ka ma lo ding phot se chuan anilu khi kala khuna ilu kala le don nia thi chakin hei chen in ron kala damin tu ma in holo bokang a han ti chuan phothira chuan asilai chu za chhona chu pe in kha chuti taka chapo chu aring ru ka han thuai tliak teang atia luka tang chuan aron zuang thlata mi maile chung mi pui om ho chuan chu tlangwal lian thel tholin an khotlangwala po pasal thatorot ber maile buluk zet mai chuti anga hlau lo bak saka ngal bual pasal tha in apan cheu mai chu makan ti in an lo thlir thua maya chu hanga chuan nei pui pasal tha chu nawa i chau su le ngal bual ke te i chau thin rim ta
imi chau hi phothira khua wang vo bi kan hi han thate tak a han ti chuan chu pasal tha chuan mitorot taka alo in nga in alo voklal len na khuange ya ama aya ro thap atong ta phothira chuan chema hum lova kutlong chuan ama chon cheu mai sia o changfel fol hian phothira chuan pasal tha idu hun ai che theye nang ma chon tur hian man ruwa ka mamo lo ti riang che a han ti chi chuan mi huai sen dik tak chu mi pui chuan an hriat rualin a then te chuan chu tlangwal chu a at wanga an ngai ve tho mai nei pui pasal tha chuan thok le khata aron zuan phuta phothira chu aron sa thoi thuak maya phothira chu rang takin asira chuan lo person zavin a mel ma paron in herle a chem hum na zak akaw chi mai chu azak nuaya lutin a chem hum na lam chu apua adara chuan akut le lam nen chuan apom bet tatlat mai le nei pui pasal tha chu a han tal ngil thina chu aman tu tha chu a chak lutuk tlat mai a tho ka buaya a kho mu a fia to lo a chema thlau topa chu vele phothira chuan ke udopin adula thut betin a maya akut king ni chuan a hnek ton ta si mai le chu kut thlak chu anat ma wang chuan nei pui pasal thatan chuan chen ngai na aom talo phothira chu tho thutin chu pasal thangal re ka chuan lalokin leichar vuang nan a han mang ta dop mai le mi pui chuan chu ti a chak le huai san chu an la mungai hau lo an tirila an hlauna in thamin tri khan tingam po anom hau lo mai za chona ril tram to thin rim lak lo chuan lalfapa luka an thing thit tir chu a han phi tho lopa lalkai tren a han keu dop pa chuan khonge kutlong ngatin I han ti ve te ang ka thin rim ala re lo tlat a han ti chuan mi pui chuan phudual maya lalfapa chuan tlom thlak ti in za chona chu ron nek thal top chu a han tuma ma se za chona chuan akut kara chuan lo thlelut zawin aring chu rangzet main a han thrui ngek maya lalfapa chu che tu rom to lo ti hriat takin aring thlep nuai chuan leichu atutin atlutareng maya tlangwal pakhat chuan lal in hnuaya sepatuai chu a han kap le top maya pa ho chu nuk chuak nokin puaro vertherna thinlungin putvai chuan in khuwa hi kan hal vekang a han ti mi maya valu pa te pon chutia tlangwal te thin rim nu naw te chung ni lem lo a che tho te chu an khap du lem lo chu hanga chuan nei pui pasal tha chu kuai kunin alu chu asat lir ta top maya chunglam hoi wangin kapu ithisan man chu ka tlak ta ti ina phun sepa lal an thutir na lam chu panchat chatin nei pui lal pa chu mel kal chung chuan I thutlu na diklo chuan imi puite ator tira tun china chuan inun kong diklam hoi turin in buat sai tong che tu mani khuale tu ya hian rilru diklo an putlo nan lalpa berin nun siamla I khomi puite tan en ton tlak nun moi chom nung tu ni turin in siam thang che ngalbual khuata hian leido nei du wang le chapo wang ni lovin in miron ti dan thung rul tura ron kalkan ni I khua silai om zong hi pakhat ti lo chu kan hon dona chu chulal thu pe kani nge chia khua omin du zok chu thu a chuan kan lal ila ron bedon nia silai pakhat tlan nan senu fale dar khuang pakhat zel in ron kengang a han ti dapa abak chu soitur kan nei to love tlangwal te u faisa konga kan tlatok tur in tina han la ula chuan tuk thuan ai khama kan chuak don nia a han ti a tuk thuan an han ai kham chuan phothira te chuan nei pui khua chuan chua santa a pong ni a in thenin an hnung lama ron tu an omem ti an ngai chang renga chutiani leng ron tu om ang an om tak lowa chuan thlik valui po zong in an in herta daya lian pui khoram chunga ri amun sual tumin an kal chak par hle maya khothim ma chuan thlik valui kuang chu thleng manin chuta tang chuan lian pui khoram chu an kai ta a
korte tuilo om nakam loka ria buk lian tok tak pahnih an han sa a in hoitonin an inkara chuan meipui chhep hluin sial sa chu an chhum so bul maya zachona la pek chuan belian her hor tak mai nei pui khua tang khan alo pungat ngat mai lo ni in chu bel chuan tangkai pui phia na sial sa an chhum so bu maya chu hanga chuan naktuk chu chona bel hi kan in put chok to hlom don nia hei a tangkai na la kan chorvek si hi a han ti chuan tlangwal te chuan ni te reng mai chona thluaka hian sek ringot le nap ringot zong alo om lo ani hi an ti a an nui ham hloma ngal bual khuwa chuan lalpa lalsavunga chuan tuno len lai hian ka fapa upa ber sa thianga chung puinu turatan kan khuwa atanga zansari kal phul pui kholal fanu mel tha a an soi ming liani loi ku nga fanu varim vete se hei an thian ho hian chung puinu lam reng an ngai sak lo mai trong kam thiam pathloi dar ngayan ho se buan chak ro thiaw tel bok ro se tin abak chu ka fapa ina somang zat an thok chuak to mayang chu tin triala phothira tan thathangi an kal hlanin kan rim bokang ti chuan ifa fa tele ka fa ten rual khata ngal bual khuwa an ron choi nun le theinan o a han ti chuan o man ti tlang nge mai huainga matan veng chak nula romani kan rim bokang za chona chu a hmuya du boka ngai lowa kan dang a han ti chuan an nui dara phothira te chuan lian pui khoram chunga chuan sa an tamani ti po an hnu ma atang chuan an haimol lo ma se sial sa an keng nual boka chu zan chu sapel pon an chuak lova buk tual mai chu zan ri ai kham chuan an kil bil trai maya zan rei po alani lovang tia chuan lian pui kholama chuan silai namen lo puak thom an thretatlat mai chu hanga chuan tiru tingot maya an thom ngai thlak ai chuan kan khochana chanin I han hnai te reng ang u a han ti a in siam sangin lian pui kho khan nai na korte chu an zo ta zai maya chutia thui moi tok takan kal nu chuan an chak loka tang chuan an lampanin thom aron ri sun maya chu thom ron ri thazel chu za chona ma a tak chuan aron chuak ta hlol maya pa bem leiloi hi alo ni reng maya za chona chuan a chip sama alo tham chata nel om hau lo chuan tungei ni tu khuangei ni a han ti chuan chu pa chuan lian pui khuwa ka ni a sukte poi ho in min ron runa kan pasal tha sairam chu ka riak te puntura kaltum ka ni an tam sia khuan ron lu chil trep tong a han ti chuan chuo hanga chuan iron chukna lama khian in kho chung chu alu thayem a han ti chuan chu pa chuan olu thaye ko chuwa marlam mei thai in hnuaya in chuak chiang kan kong ru ka ni e pu te u khoi khuale tuitenge in ni a han ti chuan chuo hanga chuan ngal bual khuwa lal savunga khuale tuite kan ni e tite min han let pui le la in khuwa te chu kan lo pui theinan a han ti chuan chu pa chuan huainga ma sa thianga sai kap liana satin liana phothira za chona kap thang vunga tele an nau te an hruai thin kunga te u nau in telem a han ti chuan kap thang vunga chuan o kan tel veke man mo tele thiana a han ti chuan chu pa chu ain her futa oi phiri zeta chuan alon chhota zoya ngal bual tlangwal te chu in en thapin za chona ber kher chuan wai zu rei holam ang vut lani a han ti chuan an nui thum haka khayo ti in ain man chho ve ta zunga karlova chuan mei thai in chu an han thleng chho ta thuaya sukte poi chuan an lo nor tom to phian maya chuo hanga chuan pol thuma o phothira huainga male ke min ron zom tur theu in siam rem ru a han ti a ralak silai an a trup mai tenen chuan an han in sem dar nu chuan sukte poi te chu an han kap ta maya le poi ho chuan thal phok maya phothira chuan kunga kimanen khan min zui ru
lalin lampan tu te khian man son chak lutuk kan dan angai a han ti a chak takin an lim chho ngal jok mai boka lalu karap kai chia poi paliana rula poi pani te chu asilai pani ken chuan arwal thotin a han kap lu thota asilai chu le ya pain ase ko wa mai a chempui chu humin lalu ka chuan aper kai velop maya aper kai rual chuan poi pa chu a han sat fur maya poi pa chuan rang tak hian a chem chuan alo dang leu jok maya phothira chu makti taka en pa chuan khoilam mi ngei ni tlangwal hauza ki pahi min ne in ringam ni ti in tur khui chuan a han mela phothira chuan ngalbual tlangwal phothira kani e lusei khobe tu hi ka chua hau lowang che khale mi pai ni ngai chuan a han ti a zuan zok pa chuan hauza ki pa om zona chuan a han vai puat maya khoilam ve ve pon silai man ani to lo ma se phothira te howero chuan an thal keng te in thiar fi hlim mana an du na lai tran mun an siam theinan chemlek chuak ten na takin mel ma te chu mi pakhat lek pon huai takin an lo bo ropa chu an thal kap thiam ten an ron thur ngau zel mai sia poi ho chuan chung ral be thiam tak mai mi som thum rual te me mai an ron lang thut mai chu eng tia ron lang thei nge an ni an hre ho lo mai chu hanga ho te chuan a thla fem lama tangin an ron thur ngau mai sia satin liana ho ten an bit na laya piang lalfa pa te pani nen an ron ton eng hok mai sia lalmuala mi tela zachona le a ho te mi som velin an lo phek phelen ve me nen lalkai trena la phothira le an poi pasal tha anin sat pop mai sia zolbuk tual lama la chuan lian pui pasal tha dar to kale anaw te mi som ni velin akoto pa tran khoin ai fear cycle angha mai an ni to bok nen phothira chuan zachon zolbuk lama mi tlangwal te puyan nga ye khomhing chala hunta e a han ti chuan zachona chuan a orol rap thlak em mai chuan kha keimani ngalbual keiterwal kan lo thoke lian pui tlangwal te u zam su in bulalu phum huam lu sei tlangwal te kan ome a han ti ta hem mai chu rol le a khomhing ron soi meu chuan poi ho chu a hoi tir zok hi ani ber mai chu o dar nokale a ho ten an han hriat chuan lu sei khua an pasal tha te to khir bera an lo soi mi poi soi ngai lo khua an poi soi tu te khua lip kel thin kho pasal tha ten an nu an ron do ti an hriat sia chuan dar noka chuan naw te u kan lama khua wang vo bik pasal tha ten an pho an ral thuam an ron vilik ta e khonge lulam le monglam hrelek lovin o kan han ta lang ni thina te chu voi khat bang ma chona ngai ne mo ti in a ho te chu a han fui le thata phothira chuan ami be pa chu aran hrepa wang chuan adu angina tukzal mai theibik lo chu aning ta dewa abula chem lo tla chu charin akhing ni ina han sa ta tak mai ale poi pa chuan lo in dan mai lo chu ti thei nei lo khuanu vo mi sang la chau chu soi lo nui sang chungin arang tul mai si a ato pa zong chu pasal thalu chu aleng talop mai le chu vele zolbuk lam poi ho hlom puin an bolama chuan atlan dok chuak fura an bit na laya piang mai te chu avai thlep nop maya poi ho chu an tolta chu vele satin liana chuan ring em mai hian tu man bo zui su tran mun kan lo siam le a thazok ti hai su a han ti lau lava tlangwal te po chuan ron tol let le a kuapon en lama pan tran ti hriat takin kola ron san phuta chuti lai chuan sukte poi ho po chuan ron nor le antum me kani ti hriat takin anin hor khom tuwa phothira chuan chung sukte poi ho zinga lu sei samzial mi engemaw zata hmu awang chuan chung mi te chu an valu pa te hnena chuan keinin khung hnam phat san ho khu kan lo bi tumange tu main hlau reng su o kan lo that phiar mai tur la ni a han ti chuan lian pui kho tlangwal te chuan thei to pa an lo be lo chuan
an khonu nauten an tur don ti an chian ema wang chuan an in sang phek ve hle maya ruai tu ro thap tak tak ten an ron uap ta bok nen an tan chuan an khoven him chu ti mak mo ani an hai hau lo tu te po chuan mel ma te ron che thun chu an ngak thup hi ani ber mai chu ti rei moi tok tak an nga nu chuan suk te poile an thurual pui lu sei khuwa te chu an tum ang ngota che tir an tum lo chiang hle mai le phothira chuan ringleng lo hian poimong khak thurual puya mani lu sei pui te chem har tu te kha mi pa in laumani ngai chuan ka ma hian ron chuak te u tin sukte poi kha in khuwa thlengin in kelera tangin katan don cheu chu in ngam lo ani chuan tolkir ula in khuwa pan ro u ngalbual pasal tha te in ma chon don ti hre ro u a han ti leng mai chu a o chuan rap thak lam a kok jok ma hian a hriata lalmuala mi pui tling khom mura tang chuan chung pasal tha hoi her jang wa mai le hlau nei lo zat te chu an thlamun pui om kher la taka nula te chuan in hum ru ve fanin tlangwal te zam lo lutuk chu an lo tran ve em mai boka sukte poi te chu chimlama chuan an ron in hor khom ta a chu hanga chuan hauza sela lian pui kho pasal tha chu inaw te nen khung poi mong bal ho khu lo thal thuai te un keinin lu sei nam phat san tu te khu kan lo re ve do na nge a fual lam kan in dom don nia tin nu naw te so tlangwal som rual in veng thlat ro se a han ti chuan hauza sela chuan ole pasal tha thei topin o kan khotlang ta na in nun in ron thap hi ro pui ka vati em ti ru le naw te u khonge keima hauza sela tumpang nor tlom tu kaninga ye a han ti lau maya poi ho ron thok le chu an lo kap thal top maya huainga ma chuan phothira chu han en he ho in ngon ron thlen soni vapom chil teang u min ron ka mai lo dan a son lalmual hi ron thlen an tuma ang hle mai a han ti bala phothira chuan an naw te chu ti dan tur a han ko muwa lian pui tlangwal somni zetin an belve to bok nen phothira pol le huainga ma pol in siamin an tlan hel phutanga alaya an in rin man ma in ngokara chuan pom chilan tum tariap mai le alai taka tangin tlangwal som rualin chon ki ma howin an lo kap vak don ani phothira chuan ringzet mai chuan tuna le a han ti ngek mai chu tlangwal som li rual chu mani chan lam tur thewa a to pa in fin khoma thachak thei ang ber tur atang rual tur chuan an tre chuak ta huk mai le phothira chuan ama ami pani te chu asilai pani ken chuan a han kap le top maya chumi rual chuan thingmuna chuan atlan leu kual puata chumi aron tlan hlir mai an buai puilai chuan a thian te chuan ati ang che in an ron ti veta chu zet zong si pasal tha te tan chuan handan chi ani talo chung a thian te an lo kap zo chi chu mi somni rual vel chuan an chem nen an ron bo chil tariap mai le zong si pasal tha chuan anaw te chu thunun tum viang ma se a thunun thei to lo chu an tan thil poi takanita chung an mel ma te chu mi satli ang an ni miu lo awangin zong si pasal tha ngur luya chu phothira chuan aron tumbik nal maya zong si pasal tha chuan chu pasal tha amaron pan tu chu a han entry na thinlunga zam na in aron man chiang kher mai he khuwa an beidon tran tir khan heng pasal tha te hi an hu hau si lova khoilama tangaron kalnge an nila an hre heklo tolan han tumpo chuan kiltina tangin an ron nor to sia chu chuan be seina anei tir lo chiang kher mai ma se chu tianga anin be buai em lai chuan ngolama tang chuan zong si tlangwal rual zatel te meu te chu an ron lang thot maya phothira chuan sata arang thei ang berin kan naw te tol puila tran hun siam ro a han ti tuara kap thang vunga chuan anaw te mi som thum chu a han tol puya ma se phothira za chona le kunga te u naw chuan tolan tum bau lo mai an maron thleng to phot chu an lo sat pop maya an ding bial tiawa melma te nan han bo khat viau thin pon
an ron invai ong hok zel mai za chona chuan khai o kanau ku nga mi pa chui han che tak takang ole a han tia chuti lai chuan silai aron puak thuaya za chona chu apai noka adara silai muluna tang chuan thisen aron in hor chuak hoka chu thil phothiran a han muzat chu huawang te vo bik thin urna chu meipui angin aron ir chuak ta engma hlauna chu nei ta hau lo mai le phothira le anaw te som ten an mel ma te an bole lai tak chuan na men lovin silai aron puak ta mai le phothira te tan po malama kalzel tum chu thi theina ani ti hai chi vanisu thing phe na han tom wat pa chuan phothira pa phok triala o ngai mai chuan ngalbul tlangwal te u tuma zu su ti in an mel ma te hnung lama tang chuan tlangwal rual somnga te meu te chuan an ron bo ta rui mai le phothira po chuan nau te u ti ru le kan thei I han khong thluweng u miang ti in a dok chuak le ta phat mai le zong si tlangwal te tran mun an phe buai chian ma wang chuan zong si tlangwal som thum vel chu kut lukhumin anin petange nge a phothira chuan a thian pa za chona kholama an hruai ho to ti a hriat chuan a tho huaya ma se kunga thuron soi chuan ngalbual tlangwal te mit tui chu adang zo ta hau lo mai le an valu pa chu hanga chuan atluk san ve ta ti an han thezet chu tlangwal te chuan nuai lam mel tlokin an mit tu an dang thei meu lo upa in som thania po voi khat lungai chu a om choke an lo ti ma thlon lovin chu lungai na chuan ngalbual tlangwal te ba na ka in an mit tu hia la lo luang ve ta chu hanga ruang an han muzat chu an ner sak hlom hiala mi pakhat mai be ni lovin an beiron na sahle ti po achianga ataksa himlai re nga omlo kolama zon ho phota chuta tanga mai pol tuichul nen an kholam pan puya zolbu ka zal nge chu an du tlang ani aruang po zolbu kianga an zal nge turani ti chu tlangwal te thurolum chu anita chumi ma chuan phothira sai kap liana huainga ma kunga te u nau chu kap thang vunga hovin zong si khochimi turin tlangwal somli nen an chuak photang ti chu an thutluk na ani a chu thu hlon chewan alo hria chu an lalpa ngur liana alo hril vata ngur liana chuan tlangwal somli thlang chuak la ka khuamin ron humtu te hi kan pui turani zong si lal chu kasala achung te nen in ron kayang a han ti ve maka chu tianga an han in pu cha hnu chuan za chona hliam le valu paruang nen chuan phok triala ho chuan ngalbual khuwa an pana chu hanga ruang hian pasal tha te ngalbual khuwa an ron lu kim hun zolbu ka anga kanga chumi hnuwa azal na tura an zal chawang ti chu an thutluk na ani chung tur chuan ngalbual wal uparwang chu lian pui khodaya chuan ngalbual pasal tha tele lian pui khomi pui te chuan an vailiam ve ta a phothira te mi somriat vel zat pon zong si khuwa nuai tur chuan zong si khom na martlang lam ngo chu an pan ve ta du a chunjam le zel tur